iveng te mangai la Hmelma horo an ti in hreto ke ro chuan ka hrila cheu Hmelma te chu mangai ula ati du da tu cheu chu tong trai sakro he thu hi engtiangin nge kan don son Thuthlung hlui chuan Hmelma huat a zirtira Thuthlung thar chuan Hmelma mangai a zirtir thung ti na emni ani le Hmelma chu engtiangin nge kan mangayang ole heng te hi kan ngai tu ho don ani Isuan hian Thuthlung hlui zirtirna nial kaltum ni ta se chuan an ti in hreto ti lovin ti ziakania ati zok ngei arin oma chuwang chuan Isuan hian Thuthlung hlui zirtirna chungchang soi lovin mi tu te mo zirtirna chungchang a soi ani ngei arin om zok ani chui tu thlen khat chuan Isuan hun laya juda pol pakhat zelot pol te zirtirna ni in an ringa zelot pol te chuan iveng izuda pui chu mangai la Hmelma rom mi te horo ti thuan zirtir thin ni in an soi heng zelot pol ho ai hian kumram pu ka cheng ho kha an adu fir zo ka ni mela an mani zuda pui te laka in la hangin an mani pol te kha eng fa te anin vua an pol ni lo chu an zuda pui te po ni se thim fa te ti in an ko mai thin ti chuan eng fa te chu mangai la thim fa te chu horo ti in an zirtir thin ni in an soi Isuan hian tu te zirtirna bernge a soi sel ti chiang lo ma sela Thuthlung hlui zirtirna a soi sel na ani lo ti chu pom a har sa om love Thuthlung hlui bua hian Hmelma horo ti thu hi alo om lo reng bok ani mo sia hun lai tang to in pathian chuan ami te chu Hmelma te chunga that chua turin alo zirtir reng zoka exodas bungsom ni pathum chang lia tanga changa Hmelma sebong pa emo a sabeng tung emo bo I mu chuan a hnena I khal hon sak le ngei turani nangma hotu che sabeng tung a phurin adel be rangi mu poin puidu na reng nei lo mala I pui ngei turani thu fing te bungsom ni panga chang som ni pakhata po heti hian kan huwa Hmelma arila tram chuan ei tur pero atuya hal chuan in tur pero ole Thuthlung hlui huna po pathian chuan Hmelma te chunga that chua turin alo zirtir reng zo kani ti a chiang hle ani Isuan le a zirtir te hian Thuthlung hlui dan ang thlapin an zirtir thina an hun laya zirtirna dik lo le Thuthlung hlui dan an hril fiana dik tok lo te an soi sel thina chung te chu Thuthlung hlui dan soi nep na angin ni tam takin an ngai pha thina ni tirko pola poin heti hian Thuthlung hlui zirtirna ang tho alo zirtir ve boka rom bung som pani chang som pakwa tanga chang som nia du takte u in phuba la suula pathian thin urna kian jok ro phuba reng keima lak turani keiman ka thung rulang lalpaina ti ziakani sia chuwangin Hmelma arila tram chuan ei tur pero atuya hal chuan in tur pero chutiang iti chuan alu chunga meiling I che kho maniang ole Thuthlung hlui le Thuthlung tharin Hmelma chunga that chu azirtir ve ani ti kan hreta a tuna chuan Hmelma hmangai dan tur I han soi zau ve thung don te ang kan Hmelma le min hotu te phur tak le du sak taka pui thei hi thil thatak nima se mangai na hi ril rulung no emotional feelings ringota in hat ani lo tiro kan hriata tul hle pui du na reng nei lo ma la I pui turani ti thu hian thutam tak a soyani pui kan chak lo chung po pathiana wanga kan pui na kha mangai na kan lan tirna alo ni reng mai an mani kha na sataka mangai kan watum hal hian chet sual pal a ola kan ril ruwa khongai na le du sakna ril ru no alo chuap chuan an mani kha du sakta em le mangai ta em anga in ngai mai a ol thin chutiang boro ka chuan an mani ta na thil thra kan ti khan an laka beise engemo kan nei zui du hle kan beise anga an lo don son lovin khati khop khan ka mangaya chuti khati tia an mani vuak nan kan hmang zui du chok chuwang chuan
pui du na reng nei lo chung po a Hmelma te pui thiam hi alo tangkai hle alo ni hemi om zia hi aridin alo thuk hle pui du na reng nei lo chunga kan pui khan pathian thuin kan nun alo hne tran der to tina ania mani thinung du zong mai lovin Hmelma te hmangai na kong kan zo tran tina ani chu hei hi Thuthlung tharin ti sadan ne tharau dan chungchang asoi nen po ain me hle ani rombung riat changa chang ruka ti sadana omte chuan ti salam thilte an du thrin tharau dana omte ro chuan tharau lam thilte an du thrin ti salam thilte du chu thina ani sia tharau lam thil du ro chu nun na le thamon na ani hetianga min hotu te pui du na reng nei lo chunga kan pui hian pathian thanna le felna choi sanina om thlat bokani a chan chu pui du na reng nei lo chunga pui kan ni awangin keima ni lama chuan tur a om lo zia alang fi ngal veka pui du na reng nei lo po Hmelma te pui tura min nor kal theitu felna kha alang chiang ngoi mai ani pathian ram chu an tram chi te tak te lo thang liana ra du om tak chuan ne na te khin ani ang khan Hmelma hmangai na po hi level niam te atanga intranin alo thang lian don ani chuwang chuan I hmangai ngal hlui theilo ani poin hrom ti du su ichunga atianga ithung rul velo na ringot po kha hmangai na alo ni der to jok ani ibultran na te hlema se radum tak ala chu nge yang puidu na reng nei lo ma la puiro ti thu pe khian kom na nun min zirtir alo ni chu nun nge chu Thuthlung thar poin min pek atum chu ani chu tlom na nun atang chuan Hmelma mangai na chu ain tran ani ole nangma hotu te ne na inin kar siam that itum na lama ahma aya din mun thalo zoka ilo om pha ve to thinem engting in nge Hmelma hmangai chungchang hi ilo ngai to ve to thin comment lama han share ve te le